ole rapchung channel min lo thir saka min lo ngai thak sak thin tu te invain chibai le vek ole mithiang hlim luka chanchin episode rukna ngai thale ang o in anwathlang chu lukana sa chuan choi a han siama ramusa hna chuan ho cho ikil dun te ang a han ti a ramusa chuan boin apu chahlui a han kil pui tur chu a han ngai to a makheti ta khop maya lukana sa chuan latin tongte heprai le ai kupta tongte poin a han bia a ramusa chuan a hrezel ni in alangta a ma se a in thashuna wang chuan ramusa chuan cho akil pui du lo ni hian a sia a lukana sa chuan ka tong i sheveka i she thiam lo der ni in alang chawa mi irin tak tak ma chu i thu thu le keizong in boy ni lovin mishing pa nga ya ka nga ye che atita a ramusa chu a khur ta zoi zoi maya lukana sa chuan ka tong i shiat dana i beng zong angong lovani hi ati a chokil tur chuan a han hui le a ramusa chu lukana sa kebula chuan chhuat chal sikhopin a han kun te te a thu ve ta a lukana sa chuan naktu ka dan jiak tu hne na shroin boy ta ka chho ngal mai thei chena a ma se mi in an man le ang cha tan ina an khung le mai don cha chu wangin ka thazar hnuaya I om hi itan a thari zo kang long doctor kani a cholkar ni hnu le ka kazin chuak dona kan khopui thlen masak bera dan jiak tu kan pananga boy ta ka chho ngal don chenya ti ina shila ramusa chuan do kana chuan ziak hian a han zai zira lukana sa chuan lungle kha le ziak na hi aron chopa ramusa chuan greek tongin nal tak mai hian tu kina ka mu phata tang chekhan ka thin lungin ama hne na min roi tu tur ini ti min shila chuwang chuan I boy ni lovin I chhia hloa tal ka tang na nge ti ina han ziaka lukana sa chuan athil soi chu a hre thiam lova ama ati po chu tu nge ti a hre si lo a hrok lam dik lo wanga tong thei lo ani takin ti in a hrok le a leivel te chu a han en dik saka engma thalo om lai a musi lo chuta ama iti chu tu nge ni a ani le tunma in I tong to ngai rengem ti in a zota ramusa chuan ani chu kan tha tu hamalu chunga an chelo atanga kami te hroi chuak tu turani a ama chu izara ka mu chuak don ani tin kapu ke hi africa rama ramte takte lal kani a katet lain kapa in kairo khopuya le khazir turin mintira kan khwa le tuite anmol em wangin kapa chuan ti haradu a ai kupta thiamna wacho turin mintira kairo khopuya ka omlai chuan kan hnam chunga nova an chelo thu chu ka hre chuak ta a kapa thi hnu a kum khat lek kalalal ti lain zan khat chu kamumanga mishing mel eng em mai hi ka mu a chumi chuan khovel fanga mishing tera be nalaka kami te chan chuak tu turmi zong chuak turin min cha ti chuan ka kal chuak ta a ma se ka kal na pianga chuan swalna le rilru chhia mai lo chu mu tur ka nei lova khovel ning khong ka han mu chiang chu ka be donga ka tong thei ta lo mai ani kamizon chu ka mu huna ero chuan ama fakin ka tong le thei to ang ti ina ziaka lukana sa chu abei dong ta em maya aril ro chuan hetiang nammol lutuk hi zongin an pui thu na hi an she om pui ani don hi khongai hlei thei lo ti ina ngai to a athing rem chu awa haya sara ile kha chu awa phora dam doina ati dam thei lo chuan rin natalin ati dam thei ma na ti in ramusa ma a chuan sara ile kha thon nung ber chu a han phara hele kha hi zudanham nula pakhat min thon ani a chiarla itangkai puidon phot chuan hetia I mu ve hi apoi love ati a ramusa chuan a han chiara a hmel a hlim ta em maya lukana sa chuan khale kha ma nirin na konga ru tlur mai nula pakhat min ron thonani a mesia pakhat local tur anti chu abei seitlat maya kephei chuan an mesia soi chu bara po ka khonve silova ma se Israel rama chutiang mi a omnia irin chuan I thlamuan na tur
I thamuan na tur zong chuan hankal te ta che atita a ramusa chuam I hne na ta chu min hnar su I kianga ka om hian thil ala fel berang ti rin na ka nei tlat ti in ziaka lukana sa chuan chuti ani zongin ka khwa te po har rei ta boka I thu thu le ati a an in hron ta chu an in hlim chu adun kher maya ramusa chu lukana sa in le lo enkol tuwa atanga damlo enkol nalama po apui te zela lukana sa nen chuan antio kei panin longa an chuak don ta a antio kei khopuya chuan lukana sa chuan ramusa chu boy ta a chhuat tir ta a tlai khat chu lukana sa chuan sara inutra aria chu tuna hian kumkomi ani to anga ladam te ani ngai chuan van nei thil thu a kala mumial ma na ti in naupang kumkomi vel kutzung te hi chu kalamel zia lo thailo ti in a shila kumhne hanrala lukana sa chu kumsom thum mi ani to a atheni khwa a an ina chuan an hole ta a longa azin chhuah le a hun trep to ti a ni khat chu a in panin boy paruk rual hian zon bom nal em mai pakhat hi an ron zona chuta an ho tu ber chuan lukana sa hne na chuan kapu khongai takin kanpu iron en thengem thilek lekina oma afapa ten I hming hi an hre chuaka poisa engzat po pek che huamin I hne na min ron tirani ati a lukana sa chu hin a han in ngai to a mire theite hne na a poisa a semral zel thina wangin poisa chu amamo hle maya ma se a kot tol chu han ena a kut nga kin damlo te chu an lo thu thuap mai si a angai na shelo hoi hai chu ramusa chuan alo mu a kalsan mairo ti mel hian alo mela damlo enkol te po athiam ve viau to awangin mi hausa damlo wa en tur chuan lukana sa chu ngai thatakin a chuak ta zoka an wathlen chuan papathum hian an lo muaka an kut bor vun char dana chuan na ram thok mi an ni ti a hriat maya an upaber chuan chibai kapu kahming chu tarbo ani a heng hi kanau sigya le melia te an ni hi kapa ero chu thakhat thel a khum bet to a apumana a achaw em ringot mai ani ati a apa na dan chu chipcher takin a hrila an chopek po an hmu laia eidu si lovin an hmu lawa chuan eile treu si thin na em anga in ngai tat si ani thu a hrila lukana sa chuan in pa chu afalin ka hmudu e ati a boi pakhat hian an pa pindana chuan a hruai lut ta a putar sala thatak mai hi sailung war khuma hian alo mu a chhuata chuan apple le theite mu hi alo let rum maya chhuata ui pasol tak mai bok chu athowa lukana sa chu alo ngura in nei tu pa chu a khumata a tho thuta ovin deuh hian tunge ini ti in alo volok ti a pasan thatak mai hiani a apang ti sekda na tang chuan kutna thok thang ani ti chu alanga lukana sa chuan ifa ti doctor ko kani hi ati a putar chuan adang phiang sen le pekmo karo sum pai raldan kong hi anwa han the zo zai em I chunga kut ka thak ma hian thok chuak le rangmai ro ti in alo wawa lukana sa chuan ka tran pui theilo che chuan poisa engma ka phut chuang lowang che ti in a changa putar chuan ka fa te ho hian ka thi huna ka ro sum in sem hun thlahlel ringotin ka thi hun an nga ka nang ui chau po hian ko man chete po I hmulwang ti hi in shero ti in a han trele tuara a ui chuan a puril ru hmu chuan ngur chungin lukana sa chu avel tho maya lukana sa chuan ui chu tongkam khat lek hian a han bia a ui chu a ke thia chunga a hmoi ngat chuan a bok zal tareng maya putar chu ameng phok ta a doi thiamini mo mi hrai hlum turin emni local ka uila ka idoi thu cham chu sut le thuai mai ro ti in a han vin khum le a lukana sa chuam I ui I ko kiana I bo hle tir don chuan sut le maye mole ti in a changa a ui chu ko kyang ta a putar chuan biak chu ka bero nang che ma se asot thei chuang lowang ka fa te hian zoi in turin min hrai hlum me kani hi an chung thu ka hrilang che ati a
khumbul do kana grep ra bor chu ala loka amom ta buan maya a thei ei chung chuan putar chuan an upaber torbo chuan ka poisa boma kalung hlu ro ber aru chhuaka za na chang po hrehlek lovin kholaya te ora kan milai segiala hian kong engkima mi phiar ru katuma kan tlumber meliala hi atlaran zia hlir lo chuan akhosa thiam lova karo sum zong hi mihur laka khoral atum rol nen a hanti a lokana sa chuan ifa te chuan nupui an nei to em ati a putar chuan nei to e ma se mihur hlir an fom khoma an nupui te la chuan that derna ne na mi bum tumin kalaka tongkam thlum hlir an cheleka ka ngei lutuk ka inchung an rondai po hi ka phal to lovani ti ina changa lokana sa chuan chu I indan tir hlom to animo ti ina zota putar chuan indan tir to e in le lo kadin sak vek mole ati a lokana sa chuan ui nei hlek lovin an hna poisa te isemamo ati le a putar chuan sem veke pathil hre thiam tak zong ini don hi chutianga ka fa te chunga that ka chhuwa chung po chuan kalaka huat thu le it sik na le elrel na chau lo chu an lan tir du lova anpa hi mingai saka hnekin heng ka boi che ho mi boi hlumatan hian min hlam cheta ani hi ati a lungai beidong mel tak mai hi han pu a amit tui atla hiala lokana sa chuan damdoi bom chu han phora wain no khat hi a han thli a frigona hna chuan hei hian ifa te min hril anga ina tuarna lakata chu a chhokang che ati a frigona chuan tuiti em hian a han tlak pop maya lokana sa chuan ani muzalla ka han en te ang che ati a an han in en vel chu lokana sa rin lok ang che mai chu alo ni a taksalama hrisel lo na engma anei lova inat na chu ril takani ifa te kawa beron ma sapot te ang ati a frigona chuan eng thunge iwa soipuyenga ti ina zota lokana sa chuan ichung thu hi ngai tu aran wat atul zia ka wasilange ati a flegona chuan a he a han peta andu am le anten omawanga hetianga min siam hi in chirin mutmu po muthei hlom su se ati a lokana sa chuan a chhuwa santa a lokana sa chuan tarbo lunglu or chu a han mu a sergia mel zakzum tak chu a han ena mi phiarudu mel po an pulova meliala chu no chizuar han hrut chi po ni in alang lova tarbo hna chuan ilunglu or chu awa han nal vele ati a tarbo chuan hei hi chu manlai thilani a ka thian no hi le khathiam chung ko a sei lian ani a anutra in he lunglu hi lalber parikula hne na tanga hlom man adon ani a thuamata na aron chom ani a chu wangin karo em maya kapa chuan neyatan itle ma se kafa te rawatan ka zwa don ani ti ina soya melia chuan kapa ipek vai chuan I thian nu in angai thiam lo hle angle alo ti a sailung wa thu thlenga chuan lokana sa chu a han thuwa a han in ngai to wanga tarbo chuan che alo pakhat chu wain awalak tira melia chuan kapa wain thumber ani si a hriat chuan a thin urle nge yang le alo ti a tarbo chuan kapa wain pindan vongtu kani a in khop zong ala omang lokana sa tan chau zong a ui ka ring love thudanga lai chuan kapa natna po min la hril hleinem mole atita a lokana sa chuan ka zo na hi in chan masak angai ri ang in paro khom hi a thahnem hle em ti ina zota tarbo chuan chung ko tlom tak kan ni thina kanu chu kan no pan lai thi ani a kapa chuan leile chete hi ania theito pakan tran po in kham khop hi kan thar ngai lova chuta hlumbel moi tak siam tu hne na hian hna ka zirta a chu thil siam na nei tu pa chuan ka hna tho chu alom der viau maya kanauti pani hi roitel ve turin kadil ta a sergia hian hlum hlo cho poldan chi thar a hre chuak ta hlau maya
chu tiang chu tu ma in an la thiam ve lova he thil siam na nei tu pa hian fa anei lo wangin a thi huna aro khom tu tura kan unaw pathum hi min mangta a kan kut chuak chu ram tina alar ta em maya kan ding chuak ta chu alo ni tareng maya ati a melia chuan ama ero chu kapa hian kan thil siam chu a musit em maya a in chunga lak lu po a phal ngai lo ti in a lo tlipa lukana sa chuan chuti ipa chu ama chawin a khosa tamai animo in unaw jing atu ameber hi shron adu jok lovem ni ti in a zot le a tarbo chuan du lo kan chang chelom si a kapa hian naupang angai theitlat lova chu wang chuan in sathiam berber roin kapa pualin he in hi kan sak ta a keima ni wanga alo re thei em thina wangin thei to paduat kan tuma tunma kumnga vela tang to khan he ina hian om sang ta ani ati a lukana sa chuan zo na khir khan tak tak ka han zot te ang cheu enga tinge in pa hi in la mangaya ati ta a an mit menga chuan makan ti chu a hmu thei maya chuta tarbo chuan nun namin petu te chu kan mangai lovin ti in a chang ta a lukana sa chuan mangai na omzia hi a han ngai tu awangwanga hoi hom na lei hlek lo chuan hoi hom na nei hlek lo chuan mangai tu te mangai na hi ani lovin an lo chin le sak thina ni ti a hre chuak ta a atopa chuan in pa chu ka hanzil hlekanga in mangai zui zel thei turin in tan kumtam aladamang ati a frigona pindan pan chuan alut le ta a frigona chuan nui chung hian kapang chu adam me to alo ti a lukana sa chuan thu chung hian hnai deuh taka rum fe hian a han mela frigona chu athin ur thar ta phut maya ka fa te chuan dot clear an lo fa che animo atita a lukana sa chuan chu zong ka ring lo doctor te chuan dot lo hi chu kan thliar sang thei ani ati a thin ur mel tak mai chuan frigona chu amel zui tareng maya ma se le lama chuan frigona chu a khongai ril ru ang reng hle a mani in engma ni ve theilo wanga mani fa te hlo tlin na ichika ril rudam lo ani a taksalama dam lo ai ma a khongai thlak ni in sia a fligona om ngai na shelo chuan chuakro bumle tha thama om putar re thei kani hi ka pathian te chau kapol du to ani ati a lukana sa chuan khoya pathian te po waring tak tak nek su che ka hanzil tak tak te ang che ifa te hena chuan I om dan dik tak hi ka soi puanganga ifa te I sik dan le an chunga I an chia zong zong hi ka shil bokanga ileile chete a nar hole tur chele nangma tlo le ngai reng lo tur che in ka fui hlomanga iril ru chia ipaina ani lo po in itor natal ni ro se iwa han cho don em atita a frigona chu akhuma chuan atal ta chiam maya chu tianga mi ti che chu itumangmo ati a akutum vilik chung chuan lukana sa chu an chetin reng alo a arak chiam thina a invai ha hnuwa zong atrap chuaka khuma chuan atluzal ta a lukana sa chuan kathupek izom don chuan ibol hlo zia hi ifa te hena kapuang zar lo na nge a hanti a frigona chuan insut chung chuan doctor du tak keiputar chunga hian za ngai te che kaleile ta ritheya katar thi hi iphalem ni ti inange na lukana sa chuan kati anga iti lo vai zongin chutiang chuan kati mai rengang tuna hian thola in chei thala pangai nat om ang takin pona ifa te chu chibai wa buk ro tin tun nu a reng do tin ifa te I hek to tur anilawa anlaka inader le to ngai reng tur anilo bok chu ilaka doi hla ka cham lain che cham mevin itiam turani chu I che cham chu I bo chiat vai chuan ka doin a phuarang chia I chunga thilrap thlak tak alo thleng nge yang ti ina sila doine na phuar thu a han hriat chuan frigona chu lavin ameng pharta a khumata azuang thowa akor fual thaber a phora a in bela rangkachak kong hren a hrenga aban puama chuan rangkachak ngun abun boka lukana sa ma a chuan a han thing thi a lukana sa chuan alu chunga akut angata chople chila adoi hla phua chop chuan
chople chila adoi hla phua chop chuan a han cham pualta a topa chuan adoi hlanem nge na ni om takin frigona chu wai in hian a han the that thata lukana sa chuan tho to turin ati a frigona chu a tho thuta sau tak tak a pen chungin akal chuak ta a lukana sa chuan azuya chutia damwal anga anpa mel an han mu chu afa te ho chuan makhe an ti khop maya ama a chuan thing thi in an lo ku na frigona chuan an ti dik lo na ngaidam ni om fashion hian afa te chu akai thowa ma se lukana sa chuan aril ru a ama ain ngaidam lek ani ti chu alo sheru a frigona chuan he doctor hi eng ang fakawa thiam nge mo ani le eng ang lom man che nge pek in ril ru khlom atita a lukana sa chuan damna mutu nge chuan ama in lom man chu pe jok se malsom na athua ni jok nga ye alo ti a afa te zara hausa hle ma se thingtlang pa kom tak ani naril ru kha ala tha lova shezet chung hian aban puama arang ka chak ngun kha apot doka pathian ten malsom chero se ti in lukana sa chu apeta a tarbo zon bo ma chuan lukana sa chu an zon hole ta a an intualan han theng chu thom alo re dak maya a han hoi vel thina tuma a muta hau lo maya a hlau thong chu a thin a phuta dot dota a huana pangpar le milim te chu tuin emo an lo suwa sam chiam maya ramusa a han au thina in chunga te atlan luta are rong rong maya banga milim tar te chu an lo phi thla a dokan le thuthleng te chu an lo wo cherum maya adam doi bom te po chu an lo leibua a amang ang chu pona atlan chuak le a palbul thing buk noya chuan ramusa chu alo tlu hlom reng maya a han koilet vela asoi satu te chuan an lo dek na hle a mai te chu amit zona atan jong hian an lo sata amit mu te chu akak ve ve a amar a han deka zoite hian alo la phu fe ya in chung atlan lut le a adam doi bo ma han la a chutia aboi som lai chuan kapu ke chu hlavin katlan chha a min ngai dam ro aron ti a lukana sa chu aphuzok maya abetu chu lo nei tu pa pakhat abetu chu lo nei tu pakhat sitona anti chu alo ni a anu puidam lo po lukana sa chuan a en kol meka lukana sa chuan siton hei hi tu ti nge ti in zota sitona chuan kapu inhe na karon zol ko ti chu ria se chu min that ve nge yang nu pakhat gati khan ramusa mitmeng hian achiat ni in soya chu wang chuan nau po achiat pha ni in soya apasal nen mi pui an fui pora nangma ron suam tur che in an lo thoka ke chu katlan cheta ani ti in a changa lukana sa chuan thil omzia chu a hreta maya giti pasal chu lo nei tu te zinga akhosa thei pol ani a ama chorkar ni hun lai khan an no pa in an lo lenga anu pui chu nau nei a hnai to a chumi chartu atan chuan lukana sa chu ron som lok an ril ruka ma se pachet chhuan lamin man nei lova nau char sak turin lukana sa chu an ron nge na anei nung ti sha in lukana sa chuan poisa tle ma zong chu a phut ve a thin ur ang loi loi chungin an no pa chuan an hole ta a phuba an run lata ni nge chuan alanga sitona chuan I kalyam vele a khan gati pasal chu alo kala damlo ho hne na chuan doi thiam ini thule I doi en chin nan maya mir thei damlo ho mangnia apu cha damlo ho chu a fui pora ti hlum che an du thu an au puin an tre ta chiam hlom maya an thinlung so sa chu an mu phak chun ramusa chunga an hri thata a an soi sa shepa thilumin an luma an kalsanta a an lo kir le nge in karinga chu wang chuan kapu in thiar filim thuaila itana thazokang ati a lukana sa chuan tite ramusa hi in chunga min zon lu pui photte chuta tarbo ina watlan la zon bom le sia hlo tam tok tak ne na min ron hruai turin washil ro atita a sitona thangbo hlan chuan lukana sa chuan ramusa chu a han endika mumang lam ni hlau se ka wa han ti em hetiang minun thachunga kuthak du mishing kan lo om hi awa han poi tak em ati a amit mu chu thuk tak hian akak ve ve a dam ko chhuak thei po ni te reng se khwa zong a hmule ngai to lowang
ahliama chuan damdawi te han hnoya a han tuam saka amit chunga chuan akut angata mihring te chunga hreom a thlen thin awangin kalo ho em thin che a nima sela tuna zongin idikani ti ka hre chuak ta a mihring ate hian kan lo zir lo hulhual alo ni zawk hi nima sela he ka thian chunga chau tal hi chuan iza ngai na ron lan tirla ron tran puyang che ani hi zong tong theilo khophia la tui haldang chara nangma zong tu che ani si a za ngai ram ro ti in atong trai ta a ramusa chunga kutan thlak dana chuan lukana sa chu alung oi theingang lova chuwang chuan diodora mingchal mevin borsap ne na hremna thu angena ma se borsap chuan du tak lukanas thil ishe thiam lovani kan thil ti sual tu pa chu a in chhir le to a in ati chet man zong zong po a chuanga liama rul le che atiama chu bak chu engdang nge ila phut I chia hlo la chu nekrovun hang nam mai ani sia ama wanga Greek mi hausa tak mai chunga phuba han lak chu thil tul lo ni in ka sia he Greek mi hausa hian rom hne na chia apelo poni si lo rorel tu zinga mi chal lang tak la a mel hria thlom box si ti in atang tata lukana sa chuan dikna rorel ka nge tlat ramusa hi mihring ve bokani a thina tur khopin hliam atwara a mingin dikna rorel chu ikeng ko turani ti in hniala borsap chuan zangna domna pek che atiam to alia ma mole ichhe hlo awang maya atheni khomi chal lang chunga kutka thak zongin mipui an phun noyanga Tiberia Kaisaran karorel thiam lova apu anga kachung apikhle dona sin ati a lukana sa thin urchu a in se ruwa Kaisara zongbun pek kha aphoya dokana chuan a han the thla thruai maya chutiang zongbun chu Kaisarana amidu sakzwal bik mitlem te ne na apek chawani a ami pek te chuan Kaisara ne na anthon ki rapiangin andu du an ngen theyani lukana sa chuan heng ka zongbun hi ila muchiang ngai na nge Kaisara ne na kathon ki ranga ichung thu aletin apik zo kang atita a borsap chuan zongbun chu han en chianga makati in a hlauta em maya lukana sa chuan Rom general te chuan anti tur ve reng len tura Kaisara thupek roi kher an phutin ka ringlo ti in a han tlip le tangala borsap chuan kan miswal pa chu waman vat ro kan puza om tak lukana sa poi a khoya ani na tur angin ka hrem don ani ti in asipai te chu atir chhuak ta a tarbo chuan lukana sa le ramusa chu apin dan ro pui tak pakhata ami khwala ni kha chu lukana sa chuan ramusa mitliam tuam na chu phel alo tuma ma se ramusa chuan kho eng a mule to ngai don lo ti a han hria chwa le chuan a phel hre le ta em maya chuti lai chuan tarbo chu pindana chuan alo luta lukana sa hne na chuan kanram borsa palo lenga biak du che in pona son angak renga che aron ti a ani chuan ron kolut mai ro ramusa an ngai sakdan hi amit nge in ron huve te se ati a tarbo kalyam nu chuan ramusa liam tuam na chu dimte hian a han phel trana amit mu chu a thep chevek to ang ti chu a hresa maya pun zwal lo tal se ti chu a be sei nei chunani borsap chu alo luta chibai du tak lukanas ipoi khoi tu pa kha sipai kamantira rorel tu ma a ka kaltira thina thu an pe ngei done tin a in le lo zong chu ichhe lo kota hian akal don ani aron ti a lukana sa chon thina thu ka phut leinem dikna rorel lom kangiat voi engmo zat buak nu a ni rei lo te lung ina tan tir atok mai lom ati a borsap chuan lukana sa thuak nem dan chu makhe ti hle a lukana sa chuan ramusa mit tuam na chu thua khat hian dimte in a han phoka a thua an hnung ber a han kho chuan ngam lo hian a han ena ramusa chuan hlimhmel em hian alo nuya amaya chuan pemser chete po chu mu tur om lova lukana sa chuan makati em maya ramusa mit chu a en non le thina alo dam wal to mai si a pathian te mingin kathian min hrilte
khua I mu theiem ati a mu thei ti en tirnan Ramusa chuan Lucanasa korfem chu ala a han fopa Lucanasa chuan ka hre thiam lo a hmai chu thi in a bual khata amit mu pahni po ake ngei ti ka mu chiang ani doctorin mit muke kan hai ngai lowang ani theilo a han ti le ringot thina borsap chu hlau em hian ameng phok ta a doi ni chuan Lucanas heng Greek ho hian doi hi hlau na men lovin an hlawa chu wangin an kutpal ituar lo nan atheni khwa hi arang thei angbera I chwa sana tulang ati a Lucanas lom lutuk chuan borsap chu han chi bai mai hetuma ma se borsap po chuan alo hlawaniang a hnung tol dor maya Lucanas chuan kan poi khoi tupa kan pu chu achung thu engtin nge ni don kalo pu sol chiawa ani hile ati a borsap chuan thakhat vel lung in katan tir nu a ka chhuat tir le na nge ati a pindana ta chu atlan chhia hi ani taringot maya tarbo chu alo luta enga tinge kan borsap kha khatita ka man mo a atlantak mai a huat thu soina te kanayem ni ti in ron zota Lucanas chuan longa hri chhevei to dam kho chuak le ta tele ami en kol tam tak te zinga arin lo ang tak taka dam le tamai thin te chu a han ngai to chuak le a dam doi tho phak lo chi vek ni in a hria a tarbo hne na chuan engdang wanga ni love tarbo Ramusa hi amit alo del hleinem mole kalo diklo chia wa alo ni hi rin sual ka nga lutuk ta doctor thiam ka ni lovani ang du tak Ramusa mit del hlen to tura ka hril thin chakha min ngai dam ro ati a athani kho an tlan chha san no chuan Lucanas chuan tuipui kam vel chu a hrut kwal le a hming chu athang tel tiala alung azing tel tel thonga thai chitang char angmaya for ro tui tlak ma lo chu ma ni reng chunga in khar khip tur anga hiana in ngaya engemaw changa sara inena an inton fu chang chau lo hi chuan hlimni a hmungai talova tharau ngil nei pahni angmain Ramusa nen chuan longchol hmun chu an hrut kwala sangtamin an ngaina in an hmangaya sangtamin pathian anga an ngaya ma se natuar mang angron pan tu te chau lo chu tu ma hi anel du tak tak lo Ramusa nen chuan rom khodaya an in chu kum khata voi khat emotal chu an tlo don thina ma se rei acham thei tak tak lova zinwa chakna bok chuan akai chuak le thina achang chuan kepta le khathon akol thatte chu achiar non thina kepta le khathon pakhata chuan mishingina pathian kanjon na konga chau hian takna kan neya chu wangin mishing chawa thutak kanjon chuan kanjong thon thinang thutak le za ngai na chu pathiana chau lo chuan a omlo mishing hi chu khongai theitu ani lova khongai na dong tu chau ani jok mishing te chia le thashiat na hi chu kan taksa thazam hriat na chi sang sanga in ngat chau ani a kan hriat na thazam hi chu bum thei ani thil kan hmusualin kan hre sual theia athuma al kan hriat na chen po hian chomol le diklo chang anga thei chu wangin thudik chu ichhia le thashiat na nen ringot chuan izong hmungai lowang chu wangin pathian biak taka chia le thashiat na betu Greek mifing berber te po in atopa chuan ti sakhovel pon lamthil hriat lo pathian chu an pan le nge thinani tharau nen chau lo chuan pathian chu apo tak tak thei ngai lo ti in a inziaka chu chuan aril ru chu a khoi hle maya a thinlung kong khar chu in hong to turin aron kik dot dot ni hian ria a ma se aril ru pau khawna chuan aron tran puya aril ru ata chu a hnol chhuak le ta a nikhat chu a farnu oreli diodora nupui masaming choi tu pasal nei na atel ve tura rom kho pui pana longa kallain longchol mun pakhata tang hian rom sipai za ho tu le a ho te zinga paruk hi longa an lo chuang kaya akim tlang atang chuan rom mi dik tak ani ti chu a hriata ma se rom sipai dang anglo takin pazai dam mel takapua a ho te chu avin ve lova anupui fanau te po chu duat em hian akil koya longchong hnuai pintana chuan a hruai thla a alo chuak chho le chu thuthleng pakhata hian a thua
akhat tok hian Lucanasa telam chu aron mela Lucanasa chuan kom tur du ni in a sheta a Ramusa chu wain alak tira sipai zaho tu chu in puya somta a Nekromi Ramusan ando kan akil pui ve chu sipai zaho tu chuan angai mo angti Lucanasa chuan a hlau thong dewa ma se sipai ho to chuan Ramusa chu hlimhmel putak hian anuya kaming chu Antonia ani ati a athoveta a atir chuan atlang nel lo hle a ma se a han tong popta a atong du ta veu maya tun ma chol kar thum khan Judai ram ka chwa sana ka chol hlen to dona Naples khokianga inle lo kaneya engma dang be sei to lovin ka om nget to dona ni thok khat lai kha chuan sipai na thok hian kadam chung ka mangral don emo kalo ti thina sipai chapo thei berle ka hote ta na torhlel om ber hi kani thina tuna kadang lamta a hanti a khovel optu anni awangin rom mi te chu mi chunga leng le mi indu thei ber hi anni hlom veka chu mi po in rom nam zia tur ve renga anlo me bel to a chutia rom sipai ho tu in ngai tlom tak mai a han mo chu Lucanasa chuan mak ati kher maya Antonia chuan ma se ka thu soi hi in beng khon zong anilowanga keini ang pa upalam to hi zongin angai thatu te din mun thirna chang po shelo hian thu hi kan che kwal vel mai thina min ngai thiam aniang chu ma se ka thil ve hi angai thadu apiang ne na soyetan ka itlatani ati a Lucanasa chuan soizel ro kan ngai thak du zong takasin ati a Ramusa chu wai in a han thit bel tira awain no enreng chung chuan Antonia chuan Greek hovina an wain indona hriat lo pathian menga wain an lei buak thin hi chu I hre photanga chu hriat lo pathian chu ka hmu asin atita a Lucanasa chu a then ru saka heng rom mi pui thu lutuk an kalna le an ramla ka piang te pathian bik po chom ve du zel le in ven na le van nei na atana ngun kwalte bundu zel mi hi chu Lucanasa chuan engtia han cheibol ngai na vak po a hrelo Antonia vek chuan tak takasin mandeu lok khan chu hriat lo pathian chu ka hmu a rin hlel chi reng ani lo ati a Lucanasa chuan chu tak taka ingaya mo a hanti a Antonia chuan ngai te reng mai mi zong zong in an ring turani ati a Lucanasa lung chu azing le ta em maya izu da thian then khatten an mai cham chung rila an la lut che ani mo ati a Antonia chuan chutiang zong ani ozong lo mai lo ngai thate zuda hovin kumzatam tak chung an lo be se thin mesia chu alo piang ta asin tuna hian Israel rama a ommeka thil maktam takpo atito atile a Lucanasa chuan chu zong ka hre thiam ta Greek hovina an thiam ve ma havin zuda ho chuan rilru atanga tak sadam lo ti damdan kong an lo hre to a chu thil om thei ani a thil makani hleinem atita a ma se a thin lung chung ril taka chuan thlaphan na engemaw takhi aron intu ta a amang ang chuan chu thu chu soizom lo adu to a ma se Antonia chuan Lucanas zuda ho thurin chu ka hrevek Capernaum khwa a anbiak in sakna apo katel ve to a chu kami soi chu mesia nge yani pathian dik tak chu hei hi ke chawin ka oyemo iti ani ange ama chu doctor po ani lova azui tu te chuan zirtir tu ti in an kova Greek le kaldai mi te na hriat lo pathian an lo ti nge kha ani Jerusalem le Kaisari khwa aka omlaya aming an soi ka hriatin ama chu ka ring ngalani ati a Lucanasa chuan engtin nge ama nge ni ti hriat theya ti in azota Antonia chuan thudik chu ril rufin na ngot chuan apo theilova thinlung chau hian a hriat theini mo Lucanas ni khat chu boya tanga ka chhia hlo zinga ka ngai nat ber pakhat kritika chu anata a doctor thiam ber te ka kova antidam theilova ani telin anyam tela ati lai chuan Lucanasa chuan chu zong nati dam theilo ni chu alo ti a Antonia chuan ma se thok le khata adam tlat ati a Lucanasa chuan
a thei lo top alo ti le a Antonia chuan mishing ti thei lo hi pathian tan chuan a thei miau si ani ni kha chu Capernaum khua a ka om lain ka che alho pakhatin an juda zertir tu chuan kan khua aron tlo don ti thu min ron rila ka che alho dam lo chu thian pathum nen an kil hova a nuk cha ringot chu kan ngak ani to a thok po a thomu mal to lova Capernaum alo lut ti ka hria chuan ko turin che alho katira an vakova azui tu te nena an local chu kawa hmuaka alo hnai chu pathianin ka in aron panani ti kalo hrengal maya ka in chunga pathian meu han thleng tur chuan tling ka in tilova a hnena chuan lalpa ka in chung chu ilu na tla ka nilove thu chau soila ka chia hlo chu adam mayang ti in ka wangena a mel po en tlak lo ni ka in hriat awangin a ma akadin chung jong chuan ka kuna a hu hanga chuan ka khur zoi zoi maya ati a ramusa lam chu a han hoya ramusa mel chu alo hlim em thunga thok po a thori phal lo hial ni hian a hria a sipai ho tu vek chuan chuta a han tong chuak chu ti tak mevin ka hrila cheu hemi ang ma rin nana sa hi Israel rama po hian kala mungai lo kal to ro irin angin ichunga lo theng ro se a han ti a in chung ka valut le chu ka chhia hlo chu alo dam felvar to mayani ati a lukana sa chuan makati hle maya a han dinga a ke te chu a khur zoi zoi maya a nget lo ru riau maya Antonia chuan oi ro I oi nge turani dot ka soidu in iringem ni ka chhia hlo ati dama ka tharau po apian thar tirani ati a ma se lukana sa chuan in ti pachang takin akal santa a chumitlai chuan lukana sa le ramusa chuan zanri an kil duna ramusa mel chu ahlim em maya lukana sa chuam nichina an misoi kha imi hmu du nge chu ani iring ani om phota oi du su inbum na mai ani a hanti a mase ramusa mel chu chete po in adang lam chuang lova zanan han mu chu mumang makle rap thak pui hi amanga atala a har chuak le zok thina vur anga var hlak mai cross sholpui mai te hi a han mu a chu cross san lam chuan chatuan atonga aban chuan leile van a khuapa cross bula chuan alo trap zoi maya lalpa kanhena local ta che alo ti a chuta leilo ta hian alo tlarong maya chutia din mun le tan chan po nei lova alo omlai chuan chatuan o hian damte hian ka chhia hlo du tak kala thei hil lo che sin hun ain her tan ma hawa kalo hriat lok to che ini a ka o chu ila shedon ani ti hian alo bia a lukana sa chu a har ta sok maya tui phone chuan longpang chu a hlapri hlop maya chu chuan a oi mule ta a amumanga vek chuan thaler ni sen sa hnuaya hian tui hal emin alo kal le a mu pha ka reng hian cholna mun chu alo om lo maya a chawlu tuk chu vaivut sa a mai so chor khop hian atluta a katan nun hi asot to lo boka kathidon tange ani hi tui in tur ka mu zo si lova alo ti a chuti lai chuan tui sik thiang em mai hi aka a chuan alo luang lut ta hoka a income thei talova chuta o hian ka chhia hlo lukanas ke chau hi idang ro tire thei tu chukani alo ti le a chutiang chu amang zan khwa maya khwa alo war chuan ramusa kha a muta hlek lo maya a khumbula chuan le kha hi alo in phara chuta chuan kapu mingai dam ro zan in hian kan long chol na masabera ka chuan kaya tula hama tha te chunga an chhelo na misut sakle tu tur ka zona ngai ni ama ka mu hun chuan fakna hla sa in ka tong le thei to ang ka pa le ka unau te ka hmangai ai po in ka hmangai che chibai ti helo in ziaka rin na ringot machuana tong thei si lovina ramhlo om pui a han fangvel tur chu lukana sa chuan angai to em maya swam mangkara te tla in boya te an man le ang ti a hlau puya anuwa Antonia lo leng hna chuan I thon thu soi khan ka thian chu thi narama atir bota ani hi alo ti a Antonia chuan nilo nun narama katir zo kani hi ti in achang ta a oleti khan episode rukna atan chuan lo du tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode sarina min lo ngai thak sakle theu donya